Tin, cashew nut hi a tha tih kha kan ngaithla a, kan dampa bialtu mla zawm tak atang khan a rilruah Feni kha awm tel deuh a ni awm maw ka ti a. Goa ah chuanin cashew nut atang hian Feni An siam a zu a nia. A thar Speaker khawngaih ve bawk a ni. Khalai kha question a processing machine a kha i eng a ni portable a tam mai Bangladesh ah khuan chu chu Ya kan information atan a tha khawp mai. Aw. Mahse engin zu a siam theih tlat mai kan ti vak lo vang a keini hi chuanin. Ka huanah khuan kan ching ve tak tak a, kan lo ve a, a a sawngbawl kan peih lo a ni. Eh enge ni hei eh thirbel lianpui. Assam Rifle ar kanna kel kanna tiat vel maw? Khatiangah khan balu chhuan sat a, khatia zuk ta a, a vil ngat ngat a chaw kha ngai a. India khawpui zawng zawng an zuar dawn a ni kan sap thei hi. An hriat vek vek chuanin kan chawm seng lo ang. Calcutta khawpui ringawt ina Pum khat theuh an ei pawhin mla bial sawm velin kan chin a ngai ang. Chuvang chuan potential kan nei tha a, tunah khian MIFCO khi mahni ka han tlawh a, khami kan sawrna khawl te kha a lo la tha a, tunah khian khawl kan pek belh dawn a. Sap thei chin theuh ro a rawn ti a, sap thei. Sawrna khawl kal thei ka rawn peng chu ringawt a ni. Khami kan sawrna khawl te kha a lo la tha a, tunah khian khawl kan pek belh dawn a. A lo hunah in huanah lo kal anga a sawr zung zung a, a sawr zia piah leh huanah a kal phei zel ang. Kan Misco Chairman hianin Pu Thazuala hian a tuipui a. A ching tur pawh an ti pung dawn a ni. Chu tang chuan sap thei hi kan sum hnar lianah hman kan tum mek a. Nimin lamah kan ri luai luai a, zah vawiin chu a light deuh chu hlek zawnga thil sawi te pawh thain ka hria a. Hei he house ah hian tun assembly hian tlang nel na riau ka nei a, kan house leader kan chief minister zahawm tak hi kum 2014 daih tawh a. MP a Independent a common candidate ang deuh a ka din khan ZNP hotupa a ni a, ka tan atang thiam tak atanga campaign kha a nia. Khata a campaign a min duhsakna te kha ka hre thar a, a thusawi pakhatah khan Pu Robert Romawi Rawite hi thlahtute atanga Pathian tih chhungkua a Pathian ram thawhlawm a thawh an chhungkuain an thawh te pawh kha mi tam tak chuan kan thawh phal loh te pawh a ni ang a te kha tia a kha kan phu loh tawp a ni a ka ti lai kha ACB ten thawhlawm ten han thawh a ACB in dik lo pakhat mah awm lo e an tih hlim te kha a lo ni bawk a hetiang taka ka nel ve leh min duhsak tu a ni a kan in Tlang nel lutuk ang tih te pawh hi ka hlau lek lek a. Kan han in sual lek lek hnua zanriah han ei te hi tha deuh mai nia. Nu ho te pawh hi an han kal khawm a, an pasal te leh an thenawm te an han rel tak tak a, chumi hnua Pathian thu an han sawi khawm hi chu ngaihnawm deuh mai nia. Vawiin hi a nuam khawp mai a, lawmthu deuh hlir kan sawi a. Ka Pu Robert-a pawh kha tun hma lam kan nun hlui te rawn chhir chhuak a, a lung te pawh leng ve deuh a nih ka ring a, a lo lung leng ve thei ni maw te ka ti deuh a. Kan han campaign tak tak chu a tul phawt chuan i tan chuan helicopter ka hire mai ang a ti thin a ni. Tiang chuan an ti a. Nula leh tlangval te tan pawh hian an ingaihzawn tan tirh lai inhriat chian tak tak hma hi a ngaihawm duh viau a ni. Tin, kan opposition mla te khanin lawmthu an sawi deuh vek a. A then te phei kha chuanin ruling mla in kan thik an hlau a, khati khawp khan a mipui sorkar a nih zia vawiin chu a langin ka hria a. Opposition mla tena khati khawp a duhsakna an dawng a, ruling lam mitmei veng khawp a an awm kha ka hriat vawi khatna a nia, a lawmawm ka ti khawp mai. Tin hei Puke Sap danga te pawh ramhruaitu hlun a ni a, mla zat ve ai tam mah hian zpm mla zat ve ai tam mah hian CM an duh ngat kha kan zingah hian a awm an a ni e te an tia tak tak phei chu ni lo mai thei a ni mai thei bawk a, han pawh ni se kha lam kha chu sawi thui lo ila. Ka sawi tum pakhat thuma ka nei duh ta chhan Pu Hlana lo chhuak palh hlauh a ni maw? Pu Hlana hi Sangni Sawmpalia MP candidate tur Opposition party ho an thut khawm a, keimah min rawttu kha ni tih vawiin chu hmalam nichin lawk khan ka hre thar a, aman min hrilh a, a chutiang vel chu he house a kan i ding lama thu te hi min duhsak tu te an nih hlawm avang hian tlangnel tak hian thu hi ka sawi ve mai thin a ni tih kha ka sawi duh a, tin Pu Muanpuia pun te lah ka thianpa a nia. Opposition lamina an tih ber hi ka nel ber, ka hlauh loh ber a ni bawk a. Tiang velah chuan chutiang vel chu ni tih kha kan nguai tawh deuh a, kan eng a ni, kan thu rei tawh a, room a up bawk si a, intih thawven nan chung chu kan sawi hmasa duh a ni. Made in Japan H&S shampoo leh conditioner set a ni a, 100% authentic a ni bawk a ni. Mipa tan hman tur bik a ruahman a ni a, a tha em em mai a, sam tla nasa lutuk leh lukawlh tawh te sam to leh thei tura min puitu a nih mai bakah hian luphut te pawh a ti reh vek thei bawk a ni. Tin, sam chhan a ti tha a, sam a ti nal a, tin sam chhia zawng zawng te pawh a repair tha leh vek thei bawk a ni. Mipa tan chuan hman ngei ngei tura duhthusam a ni a, a rimtui em em mai bawk a ni. Tin, mipa sam tha duh mite leh sam chhang tha duh mi kan ni a nih chuan he shampoo leh conditioner set ngei hi kan hmang ve theuh dawn nia. Hello hello, Mimi online shop te chuan in tan thu lawmawm em em mai an rawn chawp chhuak e. Japan brand ngei sanna, thanna, chak tha em em mai original an rawn chhawp chhuak a. Tin hei hi naupang kum ruk atanga puitling thankin tawh thlenga ei theih tura siam a ni a. Ram changkang zawk tena an rawn siam chhuah a ni bawk a, a belh chian ngam em em a, review a nei tha em em mai bawk a ni. Thanglai te tan a tha lehzual em em a, tin box khatah hian mum 270 a awm a, thla thum ei a ni a, thla thum ei hi course khat tihna a ni. Review tam tak a nei a, chhang thei lo, mi beidawng tawh tak tak te pawhin a an lo sanpui leh chhanpui em em a ni a, ruh leh tha a ti chak a, kalsiam tha em em a ni tel nghal bawk a ni.